Kha kan President khan kan party kan kal tum dan leh kan hmachhawk te chipchiar tak khan a sawi a, ka rawn sawi leh duh pakhat chu he sorkar kan hrawn mnf sorkar hian sorkar nawn leh hi an tum lo tih hi a lang chiang em em mai a, a chhan chuan minister te an kalna lam piangah hmingchhiatna hlir a ni a, sum umin an tlan ringawt a maw tih tur khawpin an khawsa a ni. Tin, dan leh thupekna pawh hei a thenin FIR theh lut a, chumi chu an register a, chumi chu man tih ang vel a nia. Tunah pawh thil zahthlak em em mai chu dan kengkawhtu District Magistrate lakah FIR an theh lut a, Police ten an um zui a ni tih te chanchinbu te an lo hmu a, hetiang hi chu sorkar letling sorkar awm lo a jungle law sorkar a ni tawp ringawt mai a ni. District Magistrate ber dan keng pawhtu te laka FIR theh lut ngam FIR theh lut ngamna ramah min hruai lut a ni a, hei chuvang chuanin hei kan sorkar hi chu ding reng tlak a ni lo tih hi chiang a, pakhat a tawpna kan sawi duh chu Saw Secretariat te saw kan kal ve zeuh zeuh a, sorkar hnathawk ina an sawi dik em em mai chu kan hun lai te pawn hei Minister hmu tur beiseina neiin an rawn kal thin a, tuna an sawi chu kan pu te hmu turin hlim hmel tak hian an lut a, an rawn chhuak leh hi chu An ngaihtuah ding vang vang kawngkhar hian an ding vang vang zel a ni tia an va dil a leh an thil tih kha an beisei pha lo tih kha a chiang em em mai. Chuvang chuan he sorkar in an naranin mipui pawh hian beiseina nei loin an beiseina pawh hi a tawp tawh a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Kum hnih er awr a lo awm a, kum hnih pawh hi an hmang zo ngemaw chu tih hi mithiam engemaw te chuanin an ngaihtuahnain an hmang a ni.